kumsang ka zakua sumnga pasari khan Colorado State Kem Alpine Lake payphone pakata ho pichuan number pakati kholin chumi phone number chu amumanga vurtlang pakata alo in ker thu asoya maktak main aril ruwa acham zui ranga wangin chu number chu akol top mai ani chu number nei tu chu tungi ani ti a han zo chuan thom cherle bengchang takpak a hazui theilowa anu dewa phei chuan a bengchen em wangin call chu ati top ta top mai ani kumsanga zakwa somre panhia Denver khua alo lang lea finia chuan arwal pui naupang pakhat hi na sataka soisa in a soi sakpa la chuan khongai na adil na sa hlea chuti chung chuan feni chuan aladu tok thei chung lo a fernu guenin ring taka aron ko vele tu tok thei chawin an unau chuan anin zuita a gueni chuan enge thil zia ti te chu zot fiin fini chuan pakhat pa bultan zok ani thu soin ani na taka chuan e boy na ron chua chan ber chu kumni liam ta khan an khua a serial killer lar tak the grabber tia an soi thun chu ne in athata hei wang hian fini hi alar pha lea achang chuan tun thleng po hian skula te po an la chai zui ve hat zelani he mini po hian no pang tang pakhat khan alo chei boi deuh nge ni fini thinrim thut chuan a soi sale ta chiam mai alo ni chutia an unawa an kallai mek chuan serial killer the grabber victim pakhat unaw pa arnia chu ron lang hlolin gueni chu concert kalpuya aron soma gueni po chuan chople chilin alorem ti ve mai bok zana chuan finia muhil theilo chu ponlama zial zu tura chuakin ahun le amun ten azir bok aniang the grabber bok kha arilruwa alo lang lea an in nunglama loading ran turanga ngai nate anei tata athawa alaman ani deuh ber mai gueni chuan a unaw pa chu angai tu dewa wangin thi thlai turin pona aron chuak vea ma se finia chuan aril rumo tu chu a soilang tu lem lo thung kem alpine lake ron langin felix chu no pang dang ti ang thavin hun hlim om tak manga infiam turin helai huna hian aron kal vea amai ro chu the grabber kan ti khan ramngolama lutin na satakin atlan chia và đuổi tháp takin atupal ta heti lai mek hian the grabber chuan ron manin a huna hian a that ngala a taksa chu chemte a zai hongin dila apai luta kan mu the wangin classic lai ti ania dil tui po chu vur khanga changjung zungin vura chuan a thi main felix chuan w ti thumal hi ziakin chuti lai tak chuan gueni mu hil tui lai chu aron har zoka felixa lo lanna sin engkim kha amumang vek alo ni phone on ri rolin gueni chuan an in kong ka pui chu ahunga kong ka pui le lama chuan mu nei tlatin a in sia chuta anaw fini chuan ron kheu har zokin gueni chu a tho a hi alo ni gueni chuan amang thalo tak chu hriltum ma se fini ero chuan longai thlak sakan hekin a pindan lama a hroi kir le ta zoka atuka gueni chuan an school library a an khua thil thleng lian tham deuh ho te chu research nein azilai pui mei chadang ho te chuan an lo nui so hlea chuti lai tak chuan arni kha ron kalin an concert ticket tur aron keng midang ang lo takin gueni research nei lai chu alo tui pui der thiam hlea arni chuan api dora azor lai terot card ta chu gueni antirin anti luama arni hian gueni mu mangte hi omzani tak tak an ni ti a hriat pui ba ka ama po in victim te ruang zon mu nana amu mangte hi an tangkai hle ani ti alo hrato chulam hoite po chu arni hian a soilang nge nge ma se gueni zo hian soi cho fo chu nuam ati le awangin alo soi pui thadu te chiam lo ma se arni chuan hetiang thil mak tak tak te hi atuin lam zong an ni thu a hrila school bana fini chu dora kalin kongsira payphone ron ri hlal chu a hrafuwa phone chu changin kati par ka pui thei tlat lo mai che ti le da arwa ngal phone line chu a boi deuh wangin ko sol pel aum ni in alang kem alpine le ka khan king le taila mi panau pang ke la chu in fiam na zong zong deuh thowa telve in thian thar po asiam nem angreng hle zan khat chu ram noilama the grabber khan umin olsam takin kel chu amanta a taksa chu hreipui mangin achan som veka kela taksa peng than khatta chu serial killer chuan halzuin ala bang zong ho po dila apai luta
kela tharau chuan dil tui khanga bok chuan amma Felixan W alauzi to na bula chi khan B ti thumal hi aziak vele nge gueni chu amang chetaka taron harle lolin phone arizuya amumang ramwang lo tak mai chuan angai ti thalovin pona atei chuaka kela ruang chu lelo te ya amuzui gueni mela chuan zona atam to mel hle na chungin serial killer in hluilama a cycle mangin awa in khal chuak ta ani serial killer in hlui chu wathengin tukver te atangin alut buta a chunga chuan cellphone pakhat thilo omsa in phone chu ari mek nge gueni chuan tim ru taka phone chu changin aron call tu chu movie tirlama meichia kan hu ho pikha lo ni ti chuan movie kalpung chu heta hian aron fi atakur mai gueni le ho pi te hian mumang in nang an nei thina wangin in zomna engemotak an nei ti na ani adang lamna chete chu gueni mumanga chuan vurtlanga alphabet ang ziak thina hopi mumanga ve thung chuan number gueni chuan hopi mumang chungchang chu hanzo fia bel du view ma se richer tak awangin ko chu anti top ta ani phone da chia nunglam a han hoi chu dagreber unau pa thla hi alo ding zun maya gueni chu a phuchiang kher mai thla chuan gueni chu helai muna om tur an ilo thu shilin chuana kongkhar omna lam a ko mu lai takin phone chu aron rile ta kailo na tang chuan mi tu emo hi lo chukin gueni unau pa fini alo ni gueni zong tura local ani nge gueni chuan phone a hopinen anin biak dan chan chin ta shilin report alo pemol mala an hriat chhuat tak chu hopi kha hunliam ta mi ni in gueni le fini tenu tleirol lai hi alo ni fini chuan gueni te soida chu mumang sakli mai maya alo ngai sakin thutaka alo ngai te chiam lo atu kalo ni chuan gueni chuan kem alpine le ka tleirol ho kem an bot sei somna flyer chu charin fini bula chuan kem na counselor anga vain volunteer puya asomta asom chan po amun mavel an chui chen theina na ati ani ma se fini chuan alo du okong lova chutia an soidun lai tak chuan an pa ber teren sa chuan an ti kho chang chu lo shia in kem alpine lek chu an nu ber tho na hlui ani ti aron soya helai hun hi kumsang kha zakwa sumnga pariat khan khar ni in chumin huwa po chuan Christian Novin camping an bot sei fo thina ma se heng an thil hoi hot vel te hi tha ati vak lo thu a sei tel bok chuna chuan gueni chuan a thian pa arni chu kemakal pui tura som thu thei ramin am airo chu a unau pa fini hian arni nen ringota hankal tir chu angai ngam le chia lova ti chuan a farno veng him turin kema chuan alut vele ta thova darkar engemazat an tlan huwa vur sul tamna mun an thlenga chulai mun chu a lo om angein kongsira te chuan accident tlen na mun ma an phei nuala vura sul tam ema wangin kongpo a mu that hlei thei tam hep lova fini chuan arni nena tlan chun zom zui zelova dingri mai turin ati ti chuan fini chu kar atanga chuakin muang changin motor ma chuan atlana fini chu kar chuan zui ve zelin reilo te nuwa sports car pakhat nen anin charfu lova kar dang chuan an kem na tur mun thlengin a hruai zui ta ani kem na hmuna chuan fini te pathum chuan an ma ne hruai thleng tu sports car nei tu pa pu armando chu lom thu ta shilin in mer sia tir na te an neya pu armando hi an kem manager ani nge pu armando seidanin vura su na sat ema wangin kem na mun kalkong chu a him tok lova chu wangin campers tu tlero hopo atu khenga an ron luri don lo thu shil Andrea na mun tur ka bin lampana akal lain fini chuan payphone amufua fini le arni te hi mi padoma Andrea ka gueni ero mei chedom lama ariak rang don thung thok tu tlem te ti lo chu tu ma an ron then lo awangin dom chung chu ala ruak veka gueni chu an jin konga a chau de awangin amu hil thuaya e chuan hun liam ta lam mumang mak tak anei le ta amu manga chuan tuna an hun man mek ang deuh tho si hian man lai dewin tleirol ho kem lai a hmuwa chuta chuan mi pakhat spy ka hiron langin kem bena atel nge zandanga alo mu fo thin ang thovin atopa chuan spy ka po chu serial killer khan athat ve ta thova anuk cha main vur khanga chuan midang lo zia to sana bula horop h aziak ve le a chuta gueni chu ron hal chuak lein
a khum bul loka khum ruak hnuai atang chuan thil in ziat thawm hi a hre zui bawk pawn lamah chuan finia zan mu thei lo chuan zial zu tura chuakin zial atan fel vel chia tia a kiang loka payphone ron rel chu a hre a phone chu chan tuma avapan nei lai tak chuan aria top daya let le mai atum vele ron rile in atopa chuan phone chu arik to ma chuan chang manin ka tran pui thei lo che ti zong hi asoya phone chu ada le ngal mak finia kal san rualin phone chu aron rile a ma se ngai sak zui du to lovin akal san lui ta finia chuan nin mel zeta phone chu chang le in tun tum zat chu the grabber o ngai mai khan hello fini aron ti ni chu fini chuan rang taka phone chu da thang halin buta tanga chu a han tuma but kongka chu nget takin alo in ka tatat mai ti chiat mai tuma a pet na lama phone thui chu pet thlain the grabber o thoka ala hrezuya the grabber chuan shrem huna chuan me al dilavin vur vat clear om thu aron soile gweni po chuan a khum kianga thom risek chu anin ema wangin enfia turin a tho chuak ta nge a kum noya chuan amumanga mipanau pangthima saber kan mu felix sakha lo om gweni puchiang lutuk chu nunglam zongin atar dora chuta anunglama amumanga amu tho kela khan abana lo vuanin avon na nu chu akang zui gweni thabar tuk chu pon lama tlan chiat mai aril ruk lai takin tukver pon lama spy ka lo ding reng chu ala muzui spy ka hnunga tang chuan tui mo hian ron nam thutin spy ka lu chu tukver kongkhar chuan atan bung mok maya gweni rap lu tuk chu ring takin a han aw ta chiam maya a awrolin finia tan mek na phone but kongkhar po alo in hongzui ve ngal fini chu rang takin gweni ngai ven turin atlan ngala gweni chuan mangchia alo nei reng chu ni in chuta fini chuan gweni chu a han soi har nok noka gweni chi aina salutuk chu thei top chu in fini chuan beng dai atum gweni ban chu alo kang tak taka fini chuan damdoi te hnoi sakin amoi som gweni chuan mani chawa mut chu a hre to ema wangin a thian pa arnia kianga chuan awai in thor ve ta top maya ala muthil thei lo chawa wangin amut huna ta chuan rup tong traina anei chara a tong trai phun recep sep chu arnian lo hria in sa khuana lam hoi a soi puita an thian dun chuan sa khola thu tak deuh chung kwa atanga seilian ve an nia wangin an ti po arol dun hle gweni chuan anu po khan mangchia anei na sat thina wangin a ar zo vek pha ti te soya chu wang chuan ama po hi anu ang maya a chhuwa ve a hlau hle ani arnia chuan a thiamang to ka lo tong thamon ve in anin fop trap tia fini chu aron lang hlol ti chuan an za in an mu hil zui ta ani atuk zinga chuan amma zan lama an chung ko chunga thil thleng velte gwenin arni nena asoi wangin fini chu gweni laka alung oi lo hle maya gweni chuan a hril chan chu tranpui tu amomo wanga ni ti soin mumang mai ani lo zia ti chian nan aban kangkha lim langin a entir tuk chuan an nei lain game manager puar mando chuan gweni chu mi padoma ari awangin azil ve laka tin chu mai ba ka councilor tran an du wanga kema ron lu thi an ni lo tata hriat na anei awangin enge kem an ron zom chan ti te chu azot bok chuta gweni chuan anu thalak chu an tir ngalim puar mando chuan hopi chu an councilor hlui ani ti alo hria puar mando chuan hopi chu angai na hle thina kumsari liam ta a mania in tiluma thi ani ti a hriat nu phei chuan pui ati mel hle armando chuan gweni te pathum chu office phone manga an chung te theu be pop tu le an chin chang hre hre tura cha in fini chuan pona payphone chung chang chu alo zot thuaya puar mando chuan payphone chu kumsom chuang man thei lowa a thi to thu alo sil puar mando ka san nuwa fini chuan ama zana thil theng ka sei chuakin payphone chu aron rik ngei thu asoya asoi lai mekin payphone chu ron rilein fini bok chu phone chang turin awa chuak le phone a han pick up chia chuan richer beng cheng tak a hriat nuwa mi panau pang o hian helai mun hi an omna tur ani lo thu aron soya chuti rual chuan payphone hualin mi panau pang pathum te thla kha an lo ding thap bok a mai ro chu fini hian a mu thei lo thungani
chuta mi panau pang bok o chuan tran pui na angena Fini chuan thu han zot chiang ma sela mi panau pang chuan engtin vak ma alo chang theilo mi panau pang pathum te thla chuan buddhar thalang chu an han chum dat data Finian phone ada rualin an thla po chu atham ral zui vele mai bok Gweni chuan apa chu kholin an that thu te a han hril vea ma se apa chuan alo ngai to em wangin a thian pa vur sut kian na motor chu ho alo dil top mai hi alo ni Gweni le Arnie te chu game staff dang pani Kenneth le Barbara te nen in mel shiat na nein Gweni chuan an kem na mun chan chin hlui in zia na le kabu an nei le nei lo te han zota Kenneth chuan thalak hlui the khom na bu chi an nei thu lo changin Barbara ve thungi ro alo nel om mel te chiam lo a chan po ama zan lama Gweni mi pado ma ari awang khan amuni khwa lo lakloa a be thapei vak lawani chuta Gweni chuan amumanga amu fotrin mi panau pang pathum thita te chan chin kha an hriat lo a han zot lea Barbara chuan ngei om takalo changin Christian thatak tan chuan chutiang chan chin soi nuam lo an kher ngai lo alo ti deuh mak Gweni le Barbara te chu anin nil tran ta ka wangin boruak so san main Kenneth chuan polai tak hian Gweni te thian dun chu office ata a chhuat tir ta ani zana chuan Gweni mumanga anu du tak hopi phone bela hiran langin mi panau pang pathum ti omna chu azota chuta Felix thla chu ram noilama Gweni chuan muzuin zui mai han tuma ma se savani om takhi wana tanga ron sur zuin Felix thla po chu abo zui ta Gweni chuan Felix jacket le lo le reng chu muin akiang loka spike mel rapom zata lo ding reng chu amubok abul loka thingbunga chuan soi pui ron tla hlolin thinga tang chuan ti sen aron luang chuaka dom kong ka pui in beng ri chuan Gweni chu ti harin kong khar pona chuan second railo te chung anu ding lai hi amu zoi bok Gweni chu pona chuakin Felix thla bok chu amulea ti chuan ram ngoilama zui lutin Finia po payphone aron ri ka wangin pona alo chuak ve chi bok Fini chuan Arnie chu kai thovin a far nu vengim turin a hrila phone chu a chang le ta Gweni chuan Fini le Arnie te ron tho chuak chu mu tho ma sela Felix thla chu zui zelin a thian pa lampo angai sak man to mi lo